Awle, Rapchung channel min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak thin tu te invaiin chibai leh vek ule. Baraba episode ngana ngaithla leh ang aw. Tlang bul thut an thlen chuan an chawl ta a, arsi te chu an pe chuai tawh a, thla pawh chu a eng hle a. Petera chu a han hawi vel a, Enteh u, ni thum lek kal ta ah khan zirtirtu chuan helai hmunah hian khawvel tawp hun tur leh ropuina lo thleng tur chanchin te chu a sawi a, lei leh van a ral ang a, ka thu erawh chu a ral lovang a ti asin. Hetah ngei hian ni thum chauh a la ni si a, Pute u, ka mit a vai, ka kal thei ta hauh lo mai, min nghak rih lawk ta che u. Chutia ka tih avang chuan ka tar tawh emaw in ti ngawt ange, ka la naupang khawp asin, kan zirtirtu ai khan kum hnih ngawtin ka naupang a ni. Amah zuitute kha tlangval thaza rual thiau kan ni a, mahse tumah chhan ngam awm ta lo chu kan dawih zep hle hlawm mai a ti ta a. A thiante pahnih chuan zawm ngaihna an hre lo hle mai a, Baraba chu ngaihtuah ding awm tak leh rilru hah tih hriat tak hian kawr kamah chuan a han thu hnawk a. Melkhawra erawh chu tum thing nghengin a ding a. Petera chuan, Nang chu Aikupta mi i ni ang maw? I hawi herah reng mai, hnampui zia i phawk tlat a ni, tiin a han zawt a. Melkhawra chuan, Ka pian leh murna zawng mi zawtin khawi lam chhuak nge ka nih a, khawi lamah nge ka thang zel dawn tih ngaihtuah chuan intibuai duh teh suh khai. Pathian meuh pawh nuihzat bur leh thi khawpa sawi saka a awm theih chuan keini mihringte hi zawng lui kama tiau lung pakhat awm ve ang leka pawimawh lo kan nih hi. Tumah hi inngaihlu tur reng kan lo awm lo ve, a ti a. Petera chuan mak ti takin, Chu, a zirtir i ni ve elo? tiin a zawt ta a. Ani chuan, Nisa leh lum te hi ka hriat ve leh ve loh mi zawt ta la, chumi ka chhanna tur leh tuna i zawhna ka chhanna tur chu thuhmun reng a ni ang. Kan pi leh kan pu te chuan kum sangkhat zet an lo nghak tawh a, nimahsela in chipui te leh in hun tawng ang te hi an hmu ve ta lo va. Tunah hian i sawi hreh zawng tak te nih loh chuan Judai rama mi danglam tak mai chanchin chu min han hrilh teh ka ti, a ti a. Petera chuan, Ni tuke a, nichina thu pakhat ka sawi, Lalpa pianzana Bethlehema amah chibai rawn buk tura lal thenkhat khawchhak lam atanga lo kalin a pianni leh darte nen lama an rawn hre vek mai kha mak ka ti riau mai a, kha mite zingi mi kha i ni hial lo maw? a han ti hmasa te te a. Melkhawra chuan a lu thin pah chuan a han nui deuh sak a. Petera vek chuan, Eng pawh ni se, tunlai chanchin hi ziaka chhinchhiah te i tum a nih ngai chuan dik takin ziak ang che. Ka rin dan chuan Juda ho hian an thil tih tenawm tak chhilh nan hian dawt sawi phet an tum ngei dawn si a, a ti a. Melkhawra chuan, Peter, nangman ziak la a tha ang, i thuziakah chuan i sual puanna te pawh hi ti lang ngei ang che, a ti a. Petera chuan, Lehkha han ziak turin lehkha ka thiam reng reng hleinem, zirtirtu min zirtir bak hi engmah zirna ka nei lo, chuvangin han ziak thei zia zang ka ni lo, ziak tum deuh te i nih chuan ka chenchin chu Ka sawi ang kha ni a, tin thu dik tak i ziak duh chuan Juda pawh hian a zirtirtu hi a huat vanga mantir a ni lo, a chhuan vang leh a hmangaih luat tuk vang a ni zawk. Judith-i chu fing ver ther leh nun chhe tak a ni. Nimahsela, Juda hi zawng chutiang a ni ve lo. Amah a la naupan bakah a hmelthat ang bawkin a rilru pawh a tha a, keini ho zingah pawh a A ni tluka kan zirtirtu hmangaih thiam chu kan awm hleinem. Pathian a nih ngei ringin a in leh lo, a chhungte leh a chi leh kuang ho te pawh a kalsan a, a pu chu a zui ta a ni a. Tuna a laka suahsual a lo bawl tak hnuah pawh hian amah leh amah inthiam lovin a intihlum ta hial a ni a. Chutiang bak chu mihringin a ti thei dawn em ni? Pathianin engkim a hria. Kar khat vel kal ta a, Jerusalem khawpui kan lo luh dan kha in hre theuh ang a, mipui tam zia leh Nazareth Isua chu lal anga lo lawm a, Hosana tia an lo chawimawi nasat zia te kha ka bula mi pakhat lo kal chuan, Engah nge hetiang mi aa ho hi in khap loh, he Galili zawl nei lal anga khawpui a lo lut mai hi puithiam ho chuan. Lal anga khawpui a lo lut mai hi puithiam ho chuan eng ang tukin nge an huat dawn in hre pha em ni? Hetiang a nih hrim chuan sawrkar dodaltu tiin an la that ngei ang, a ti a. Chutih lai pawh chuan Juda chuan pawisa lo fahran hian, Puithiam hote chu duh leh thin ur ang hmiang, kan pawisa mang hleinem. Dik tak chuan kan zirtirtu hi lal a ni a, lei leh van lal, chuvangin tumahin an do thei lo reng reng ang, a ti nghe nghe a. Chutiang chu a tawng duh dan leh a zirtirtu a rin dan chu a nih avangin rinhlelhna reng ka lo nei ngai lo va, ka lo rinkhum deuh te a nih nghal loh chuan, a ti a. Petera vek chuan, Jerusalem kan luh zan chiah chuan Juda chu a farnu Judith-i hmu tur chuan a kal a, zirtirtu thusawi leh a thil mak tih te hmu ve tura sawm tum a ni a. Nimahsela a lo kir leh thuai a, chuta tang chuan a hmel chu a danglamin a ṭi ta viau mai reng a. Kan zingah pawh thu duh lovin a fal deuhin a thu a, zirtirtu chu mitmei danglam deuh tak hian a melh leh ṭhin a. Kalhlen kuta zirtirtu hova zanriah kan kil zan chuan a thil tum chu min hrilh ru ta a, a suangtuah dan pawh chu kei pawhin tha ka tihpui hle a, a tih lai chuan Melkhawra chuan engtin chiah nge a lo tum a, a lo ti thuai a. Petera chuan a tirah chuan puithiam lalte leh upa hoten kan zirtirtu chu an it sik zia leh amah tihhlum theih dan tur kawng an dap nasat zia min hrilh a, Kei chuan chuti chu Galili tuipui kam leh tlang ramah te khan kal leh daih ila a ni mai alawm, ka lo ti a. Juda chuan, Kan zirtirtu thusawi kha i theihnghilh ta em ni? A sawi kha a dik chuan kan Lalpa chu a thi thei dawn em ni? Chuvangin engah nge kan han ral tlan teh lul ang? Ngawi teh, ka farnu Judith-i ngaihdan hi lo ngaithla hmasa teh, a ti a. Judith-i chuan a nutrapa thu hrilh chu a lo bengkhawn viau a. Khawfanga an vah velna leh zirtirtu thil mak tih tam tak a han sawi te pawh chu mak ti takin a ngaithla reng a ni awm e. Tin, ringhlelh awm pawhin a lang hauh lo. A tawpah chuan Judith-i chuan, A nih leh, in pu Nazareth mi chu Pathian a ni tih fiah in ngam meuh emaw chu a ti ta a ni awm e. Chutah Juda chu a inngaihtuah buai ta deuh a. Thil mak tam tak a ti alawm, tiin a chhang a. Judith-i chuan, Nimahsela, Jerusalem-ah ni hek lo, a lo ti khauh mai a. Judith-i vek chuan, Juda, in hotupa hi i sawi anga lei leh van lal ber a nih ngat chuan a lal zia leh a thil tih theih zia chu khawvel hriatah thawk leh khatah puan chhuah mai theih a ni alawm. Chutilo chuan Pathian sawi chhetu Mi hnawksak leh hrem tlakah asin an ngaih reng dawn. Ani chu phatsanin puithiam ho kutah chuan hlan la, chutah zet chuan a Pathian zia chu fiahin a lo awm tawh ang a. Tichuan, khawvel mi zawng zawng hian kan zuiin kan be vek dawn zu nia. Pathian a nih tak zet chuan tumahin an that thei dawn si lo va, a ti ta a. Chu chu Judan a farnu Judith-i thusawi min hrilh chu a ni a. Chutianga zirtirtu Pathian zia han tih lan nghal mai chu thil tha tak niin kan ngai ve ta a. A ropui zia khawvel hriata puan chhuah theih dan a awm phawt chuan thil sualah reng kan ngai lo va ni, a ti a. Melkhawra chuan, Khawvel chhinchhiahna hi zawng hriatthiam a har reng a ni. In zirtirtu chuan a chunga thil lo thleng tur chu a hrilh lo che u em ni? A nih leh a hrilh ang che u. A nih leh, a hrilh ang che u chu in awih lo vem ni? a ti a. Petera chuan, Hrilh e, kei phei chuan ka haw letling zawk a, chutiang a ni thei lo, ka ti ṭalh nghe nghe asin. Nimahsela, a thin ur deuh ni tur a ni. Setan, ka hnungah kal rawh. Pathian thil te ngaihtuah lovin mihring thil te i ngaihtuah zawk a nih hi, min ti ta zek mai a. Nilengin ka awm a nuam Ka awm a nawm loh phah ta nghal a, a ti a. Melkhawra chuan Petera chu a rawn pan hnai a, a banah chuan a rawn vuan a, Rilru chak lo pa, tun thleng pawhin Pathian lam thil te chu i la hre lo fo a ni maw? I nun kawng hruaitu tur leh kumkhua a thlamuan thintu tur che a ni alawm. Nang pawh hi mite hruaitu tur i la ni dawn a ni, a ti a. Mak ti tak hian Petera chuan, Pathian hmingin ka zawt a che, Tunge i nih a, tu thuin nge ka awm dan tur te chu a han hrilh lawk vei chu le? a ti a. Melkhawra chuan engmahin a chhang lo. Petera vek chuan, Kei tehlul hi tuman hruaitu ah min hmang lo vang e. Ka sualzia leh rintlak lohzia pawh ka hrilh lo che em ni? Chu bakah, thlemsam tak mai mi ka ni a. Nizanah pawh zirtirtu chuan, Simon, Simon, ngai teh, Setana'n buh thlei anga a thlei theihna tur che u in nangni ho hi a dil che u asin. Nimahsela, i rin a bo loh nan ka tawngtai sak che a ni. I, a tih lai tak chuan Melkhawra chuan a rawn pawh chah sak a. Nia, rinna chu bo hauh lo tur a ni ang. Rinna vang chauhin i hming chu a nung dawn a. Amaherawh chu midangte ang bawkin i fel loh man chu i la seng ve a tul dawn a ni, a ti a. Petera chuan mak a ti hle a, aw khur deuh dat dat chung hian, Zawlnei mak danglam tak i lo nih hi, ka thinlung pawh hlauhna in i ti khat zo ta, a ti a. Tichuan a thiante chu kal zai a rel pui leh ta a. Zan thla engah chuan an pathum chuan an kal ṭham ṭham a. Baraba chuan kal pah chuan Petera chu a melh awl lo va, a rilru te te chuan, He mi hian a zirtirtu a phatsan thei mai chu mak ka ti mang e. Kei misual ber pawhin tum khat chauh ka hmun a chungin a aia thih ka hnial lo nghal mai a ni a. A zirtirte hi hetiang taka dawihzep hi an nih vek chuan khawvel hi an kut a awm ta se, an sawi chhawn lehnaah chuan a dik duhawm lo teh e, a ti a. Chutih lai chuan Petera chuan Juda khan a farnu thusawi a han sawi lai chuan dik awm hian kan han hre dun khawp a, khawvel hi vanramah chang thei dawn hialin kan hria a. Tichuan Judith-i hnena kal tur leh a thu hre ve tur chuan min sawm a, keipawh chuan ka nep zo ta lo va, kan va kal nak chuan ka rei A hmel that zia lah chu a pa huan bulah khan min lo hmuak a, kan inhmuh phat atang chuan in Lalpa hi Pathian a nih ka ringhlel hauh lo va, amaherawh chu khawpuia roreltute hian dawithiam leh sawrkar dotu ah an puh tlat mai si a, chuvangin nangni amah hmangaihtute hi a ropui zia puang chhuaktu tur in ni a, ama insawi ang hian Pathian lo ni ta lo sela, nangni ho hian inzui thlawn duai dawn a, Pathian a lo nih ngei erawh chuan keini pawhin kan biain kan zui ve nghal ang a, thil fiah felna tha tak a ni dawn asin, tiin mi lo bia a. A thusawi chu hnialna tur pakhat mah ka hre lo, dik thlup hian ka hre vek mai a, kan zirtirtu chu Pathian a ni tih leh fiah pawh a ngam ngei ang tih chu ka han sawi ve a. Nuih seih chung hian lukunin chibai min han buk a, tichuan kan kir leh ta a. Juda chuan, Simon Peter, enge i ngaih ve dan? tiin min zawt a. Kei chuan, Juda, tha awma i hriat ang angin ti mai rawh, kan Lalpa hi lei leh van lal a ni a, tumahin an ti na thei lovang, tin a ropuina pawh hi an chhuhsak thei hek lovang, tiin ka chhang a. Tih pah chuan van lam chu a hawi a, a mittui chu a parawl teuh mai a. Aw, engah nge maw? Rote kha ka lo neihpui ve kher kher tak chu aw, kei sangha mantu mawl tak, Galili tuipuia len deng mai mai, min zui rawh u a tih avanga unau unauva in leh lo chhungte nen lama kalsan a zui tawh si. Lalpa in a tawrh theihna tur kawng dapa ka lo phet ve sek ni. Zanriah kan kil ho laia Juda a chhuah tak nalh lai pawh khan enge a tih dawn tih leh khawiah nge a kal dawn tih kei chuan ka hre reng si a, a va pawi tak em. Hmeichhia vang vek a ni. Hmeichhia tawh phawt chu an chhe dawngin awm rawh se. A hmel thatna chuai leh mai tur lo lawmtu mipa zawng zawng pawh an chhe dawng tlak an ni. A remhriatna ver ther tak ringtute zawng zawng nen Petera chuan a ti ta a. Melkhawra chuan dam tak hian, Peter, i tawngkam an chhia chu a thlawn mai ni. Hmeichhia an chhe lawhtu chuan amah pawh a inlawh tel tho si a. Amah pawh a inlawh tel tho si a. A reng reng thu ah in zirtirtu hringtu pawh hi hmeichhia tho asin. Chu hmeichhia vang chuan khawvelah hian chatuan eng a lo thleng thei ta a ni. Tin, Judith-i pawh hi pawngpaw dem ngawt theih a ni bik lo. A phiar veltute hmanraw zinga pakhat a nih ve avang erawh chuan dem kaina lai chu a nei ve ang. Nimahsela, ngun taka i chhui chuan a bul tumtute chu puithiam ho zingah hian a nia an awm daih zawk ni. A han ti a. Baraba chu a hawi phawk ta hle mai a, E, chuti Kaia fa a ni ngei ang, min han hrilh zel teh khai, ka beng verh zawng tak a ni, Krista thahnaah chuan Kaia fa maw a bul tumtu lo ni, a ti a. Melkhawra chuan, Ni e, Kai fa chu a ni ngei alawm, mahse enge i tih ang? Pathian chu chu puithiam intivei vel tak chuan a khengbet tawh miau si a, a ti a. Zirtir Petera chuan, Engtin nge Kaifa chu a bul tumtu a nih theih ang? Juda chu a hnenah chuan a kal ngei tak a, mahse a thil tum a ruahman fel vek hnu a kal a ni si a, a han ti a. Melkhawra chuan, A kipa kawiin i hre ve lo a tin a nih chu. Hmeichhia leh mipa kara hmangaihna vanga thil lo awm thei te chu nang pawhin i hre ve lawm ni? Hmangaihna vang a nih loh pawhin inhmelhriat bul fuk deuhna vang mai pawhin thil hi a inkawngkaih thui thei viau asin. Chutiang chiah chuan Kaifa leh Judith-i te inkarah pawh hian thil a awm a ni. Chu puithiam nula mi tak mai chuan Judith-i chu lungrualpuia sawmin Nazareth mi man theih dan tur chu a ruahmanpui a. Tin, ani chuan a nuṭa pa Juda chu thlem hawn a tum ve ta a ni. Hetianga an rel velna ah hian Kaifa chuan Judith-i hnenah rangkachak thahnem tawk tak a pe nghe nghe asin. Judith hmeltha, he Nazareth mi hi mi man sak rawh. Amaherawh chu kei leh nanga hming ni lovin i nuṭa pa hi in lam let a, ama chhia leh tha hriatna fim tak hmanga mipui tana thahnem a ngaih vang zawka man angin tiin a thlem a. Ani chuan a zawm zawng tak a lo ni a, Hetiang thil hi a lo thleng ta a ni, a ti a. Petera chuan, Chutiang takin an lo inthurual ru ang tih hre hek lo i. E, chutiang hre ru si te chuan engah nge tun hma khan min hrilh loh? a ti ta a. Melkhawra chuan, Leh mai mai thin a, in zirtirtu thu pawh awih lo chuan keia kar thu te chu Benga rawngah thun dawn hek lo che u. Nangni ang hi khawvel mihring, mahni hmasial, rinhlelhna a khat leh rintlak loh te entirna in nih hi. Krista chu puithiam ten an that ta e ka tih avang chuan chu tualthahna ropui tak chu a tawp mai dawn lo. Thlarau lamah chuan vawi sing tam tak thahin a la awm cheu dawn a ni. Hei Gesmani'n Hei Gethsemane ruam pawh kan thleng dawn ta. Juda chanchin pawh sawi tur inhriat chuan sawi a hun viau ang, kan kal thui hma hian, tiin a thusawi chu a chhunzawm ta a. Petera chuan aw khur deuh dat dat chung hian, Juda chu maw, tlangval hmeltha leh huaisen, tlawmngai tak a ni. Chuvang chuan hetia thim thama a mal thih ngawt mai hi chu ka khawngaih ngawt mai. Zanriah hnuhnung kan kil ho hma zan hnihna ah khan Kaifa hnenah chuan a va kal a, ani chu a lo thinrim nasa mai a. Nangni zirtirtu Galili mi aa saw Kan hlau hleinem. Hetia i nu leh pa te i vah bo san a, i chi leh kuang te leh kan sakhaw dan i ui re san ta hi mak kan ti em em che a. Amaherawh chu i in lam let a, i ram leh hnam tana tlawmngai taka i tha leh hrui chu i hman leh duh dawn chuan i hun I hun kal tawh leh i thil lo tih tawh chu kan hai der hmiah ang. Tin, he Galili mi hi kan kuta i rawn hlan theih dawn phei chuan tangka pawh kan pe ang che, tiin vau titih thlem titihin a bei a. Nimahsela Juda chuan a duh lo nasa mai a. Tichuan a farnu Judith-i hnenah a kal a, thil awmdan zawng zawng chu a hrilh fai kel a. Ka lalpa chu sum leh pai mai chuan Ka hralh teuh loh e mai, a ti nghe nghe awm e. Judith-i chuan, Mi a pa, i lalpa chu i hralh dawn hleinem, thil ti ho tura intiam kamna ah chuan a hmingin i tel ve chauh dawn tihna a nih zawk chu. Farisai ho hi chuan a thlawnin mi tha chhawr an duh lo va, chuvangin an pek ang apiang che chu lo pawm mai rawh, mi rethei leh damlo te tanpui nan pawh i hmang leh thei mai lawm ni? In zirtirtu chu a ropui zia khawvel mithmuha tarlangtu tur i nih dawn avangin a tan rawng nasa tak i bawl zawk dawn a ni tih hre ta che. Amah hralhtu emaw, amah phatsantu emaw i nihna tur reng a awm hleinem, a lo ti a. Juda pawh chu a hmin ve ta a. Kaifa hnenah chuan a va kal leh a, In dan angin zirtirtu chu phatsanin in hnenah chuan rawn hlan ta ila, enge min hlawh tir ang? tiin a zawt ta a. Tichuan tangka bawm atangin tangka 30 an chhiar chhuak a, Juda chuan phur lo tak chungin a la ta a ni. Chutiang chu thil awm dan a nih avangin Kaifa chuan sualna a nei ngut dawn em ni? Engmah tel vena pawh a nei si lo va, an phiar rukna chu an phiar rukna a ni mai a, a kut thlaktu chu Juda a nih tlat avangin a mawh zawng zawng chu Juda chuan a phur vek tur a ni dawn lawm ni? a ti a. A chal a dawm a, a ngawi ta reng a. Melkhawra pawh chuan lei lam chu a bih a, Petera thusawi chu la hre ve lo ni awm tak hian a ngaithla reng a. Petera bawk chuan an thil rawt chu a inmun rei lo kher mai. Gethsemane huan kawngkhar bulah chuan sipai meichher keng tam tawk tak nen a lo kal a, a lo nghak a. Thingbuk hlim atanga zirtirtu a lo kal phei ve leh chuan amah rawn tawk tur chuan a lo phei a. Hmangaih leh zam deuh hmai dang vek chung hian Chibai zirtirtu tih pahin a han fawp a. A hmelma te chuan meichher nen chuan hual vel vek mah sela zirtirtu chu a zam chuang lo. Juda chu a en a, Thiana, engti turin nge i lo kal? Mihring fapa hi fawpin i mantir dawn em ni? tiin a zawt a. Juda chu a tim leh deuh a. Sipai ho ngawi renga ding chu zirtirtu chuan, Tunge in zawn? tiin a zawt a. Pakhat chuan, Nazareth Isua, a ti a. Ani chuan, Keimah hi ka ni alawm, a han ti leh a. Anni chu hlauvin an tawlh kir a, leiah chuan an tlu ta hlawm a. Chutah zet chuan zirtirtu ropui zia chu rawn intarlang ta chiahin ka hria a. Kan hun nghahhlelh ber a lo thleng ta ni a ka hriat avang chuan ka lawm hle a. Zirtirtu chuan, Tunge in zawn? a han ti nawn leh a. Anni chuan, Nazareth Isua, an ti leh a, Keimah hi ka ni tih ka hrilh che u alawm. Nangnin kei mi zawng in nih chuan heng ho hi thlah tha rawh u, a ti a. Keini ho lam chu a lo hawi a, inthlah nan a kutin min rawn zap a. Sipai ho kuta a inpek lai chuan keini ho chu kan tawlh kir deuh a. Kan en zui vawng vawng a, kan han in en kual dan dan a, kan tap ta a. Min bum let der a lo nih hi, Pathian ni lovin mihring ve bawk a lo nih hi, tiin kan tap ta hawm hawm a. Chutah zet chuan mahni insasengin kan tlan chhe darh ta hlawm a. Kei erawh chuan thil awmzia a tawp thlenga hmuh ka duh a, chuvangin Kaifa inthlengin hnung deuh takah ka zui ve a, a han ti a. Sawizawm zel hreh ta deuh ni awm tak hian Petera chu a han ngawi vang vang a, mittui tla zawih zawih chung chuan, Chutah chuan alawm, Puithiam Lalchhiahhlawh chuan mi chhal a, ka Lalpa chu ka phat tak ni, inchhir leh inthiam lo awm zet hian a han ti a. Melkhawra chuan, Lei Lalte anga Jerusalem khawpui te awp a, rorel tura i inruat zu nia, Pathian a nih tak tak ring chu ni la, eng aiah nge i han phat teh lul ang ni? Mahse, ka thiam a che u. Lei atang hi chuan vanram suang tuah thiam hi a harsa reng a nia. Tuna i ngaihdan fing tak, mahse dik si lo leh i zirtirtu i phatsanna hi nakina i hming ti thangmawitu a la ni dawn a ni, a ti a. Ti el tawngka nia hriat avang chuan Petera chu a thin ur deuh hlek a. Khualpang zin ve mai bawk siin engtia chutia mi han dem ngawt chu le? Pathian a nih takzet chuan engah nge a inpuan chhuah mai loh? Lei lal pawh ni se, engah nge ropuina leh thil tih theihna chu mihringte mit hmuha a tarlan mai loh? a han ti a. Melkhawra chuan, A thil tih theih zia leh ropui zia chu a tarlang chiang hle asin, a ti a. Petera chu a ngawi vang vang a, inthiam lo zet ni awm hian, Keiin Pathian a nih zia inpuang ngei tura ka beisei laiin ani chu a ngawi chip cham reng mai a. Sipai hoten an man lai te pawh chuan dawhthei takin a sepui ruah tuar ngawt ngawt mai si a, chu chuan mi ti a ta ni berin ka hria. An hruai chhuah lai tak chuan mi rawn en a, ka beisei anga mihringte hnena a Pathian zia a puan chhuah mai lo avang chuan kei chu beidawngin ka tap ta nghe nghe a. Tichuan Pontia Pilata hmaah an hruai ta a, chutih lai chuan Juda kha Kaifa hmaah a lo kal a. Inchhir em em ni awm tak hian puithiam dangte leh upa hote pawh chu zah zo lovin aw ring takin, Mithiam thisen ka man tir kha thil ka lo tisual a ni, tiin a au chhuak ta a. Anni chuan hmusit takin an lo nui a, Chu chu kan tan enge pawi ang? Nangin i tih tih in ti rawh, an lo tihsan a. Ani chuan a tangka chu an hmaah chhuatah chuan a theh thuai a, lal in atang chuan a tlan chhuak ta a. A lo chhuak chu kei pawhin ka lo be ding a, Juda, khawiah nge i kal dawn? tiin ka lo zawt a. Inah Judith-i hnenah, Min thlah rawh, thil tha lo tak mai zan inah min tihtir avang hian Judith-i chu ka va hau dawn a ni, a ti a. a tal chhuak a, hmanhmawh em em mai hian a kal leh ta a, a ti a. Petera vek chuan, Nizan zankhuain ka zawng a, Bethany lam kawng ka zawh laiin eng emaw tak hian mi mawlh a, Gethsemane huan lam ka pan leh thut a, tah chuan ka va hmu ta a ni, helai hmunah hian, a ti a. Petera chuan a thiante pahnih chu a han au va, Lo kal rawh u le, zan pawh rei tawh a, Juda pawh a lo khawhar tawh ngawt ang. Hmanni lawk khan kan zirtirtu pawhin miin a thian aia a nun a pek a liam a, hmangaihna nasa hi a awm thei chuang lo, a ti a. Enteh u, hei Juda chuan a hmangaihna nasa tak avang chuan amah leh amah thiam loh inchantirin ama kut hnu ngeiin a intihlum ta a nih hi. Anchhia zawng zawng chu a pumpelh vek dawn lo vem ni? a ti a. Peter, Juda chu Apostol dik takah i ngai a ni tiraw? A dik thawkhat e, khawvel hmangaihna hi zawng a letling deuh hu thin reng a nia. Dawt thu hi chu thla khat chhung lek pawhin a thang thui hman hle thin a, thudik finfiah tur erawh hi chuan kum zabi chhiar a ngai thin, Melkhawra chuan a ti a. Petera chuan chhan ngaihna reng a hre lo. A ding thut a, Kawng thlangah chuan a peng thla ta a, Bengchheng suh u, a thi tawh si a, a mitmeng chu thil hriat theih nei a va la ang em? Dim te khan lo kal ula, va en ve teh u. A zirtirtu sipai kuta a hlanna hmun chiah hi min lo la nghak reng e. Ti rawh u, a ruang hi an inah i zawn hawng ang u. A farnu Judith-i chuan hmu ve teh reng se, a ti a. Tichuan Baraba leh Melkhawra chuan Petera chu an zui a. Juda ruang awmna lam chu an pan ta a. Chumi zan chuan khua a thiang nuam bawk a, Jerusalem khawpui mite chu an hlim kher mai. Chhuna khaw thim ta mai, mak an tih zia leh lirhnghing leh ṭek tla an hlauh zia te chu hlim takin an sawi khawm hlawm a. Inhmuh leh beisei tawh lo an han inhmu leh hlawm chu an inchibai a, an nui hawm hawm hlawm a. Kalvari tlanga thil mak tak lo thleng leh Chung chu Nazareth mi thih vanga lo awm nia an rin thu chu an titi tui ber a ni a. Lehkha ziaktu putar tak pakhat hian a kawngkhar a ding chung hian a hmelhriat pakhat hi a lo be mawlh mawlh a. He Galili mi hi Socrates-a te ang bawka thudik puan zar tum mi a ni a. Chatuan thil leh thihna hnulam thil te hi a sawi fo va, chuvangin dan a kalh a, an tihhlum phah ta a nih hi. Mahse, Socrates-a te chu tar an ni tawh a, ani Nazareth mi hi chu a la naupang viau si a, a la naupang viau si a, thih hun lo a thi teh chawk hi ka chan deuh a, a khawngaihthlak bik riauin ka hria nia, heng zawl nei mi a ho hian khawvel dang awm tur leh chatuan ram te hi an sawi fo va, nimahsela keini mihring te hi chutiang ram luah tlak chu kan ni lo, kan thih zel hi. Thi tawh tho leh lah kan hre hek lo, a ti a. A thianpa chuan, He Nazareth mi hian thi mah sela a tho leh dawn a ni tih a sawi thin kha i hre lawm ni? a ti a. Ring lo tih hriat fahran hian a han nui a, Hria ang chu le, mahse, awi ve duh hek lo i, amah zuitute hian a ruang chu ru bovin a tho leh ta e tiin thu an theh darh mai thei a. Mahse chutiang thil chu a awm loh nan Kaifa chuan an phumna thlan chu sipai a ven tir tlat dawn a ni awm e. Pathian zawlnei inchhal meuh pawh a thi hlen char char dawn niin a lang, a ti a. Chumi zan chuan khua a thiangin thla te chu a eng nuam hle mai a, tleirawl hawk lak leh zuanglam peih chin chu huanah te inkawm khawmin an titi duh zawng zawng sawiin an hlim hle a. Ram awptu Pontia Pilata in leh a vela rorelna in te erawh chu a reh thup mai a, a chang changa chhiahhlawh vei zauh zauh leh sipai ral veng vei vel ke pen ri tih mai loh chu hriat tur engmah a awm lo. Zan a reh fu tawh tih chuan Pilata inhungna kawngkhar chu tu emaw hian hmanhmawh awm zet hian a rawn kik a, tirhchhiah pakhat hi a va chhuak a, Ka pu, ram awptu a dam lo, tumah a be peih lovang, tiin a rawn hrilh a. Chu pa chuan, Min ti khawtlai teh suh, ka hmanhmawh nasa nia, thuneitu hnenah chuan hrilh la. Josefa, Arimathai khua mi ka ni a, Nazareth mi chungchang thu a lo kal ka ni tih hrilh rawh, a ti ta a. Tirhchhiah chu a inchhungah chuan a lut ta a. Nakin deuhah chuan sal pakhat dawlhkai tha tak mai nen hian an lo kir leh a, Josefa chu chibai an rawn buk a. Ka pu, a tlai tawh em avangin Pilata chu biak theih a ni tawh lo. Amaherawh chu Nazareth mi chungchang thu i sawi duh a nih chuan Lady Justitia, Pilata nupui chuan lawm takin a lo dawngsawng thei ang che, an ti a. Anih chuan in pi hnenah chuan min hruai thuai rawh u, ka hmanhmawh hle si a, Josefa chuan a ti a. Kawngkhar chu dim tein an hawng a, sipai ralveng hnenah chuan an hrilh phei a, inchhung pindan tawn tirah chuan an lut ta a. Chutah chuan chhiahhlawh chuan Josefa chu a nghah tir a, a pi chu a va ko ta a. Pilata nupui chu a lo chhuak a, Enge, Nazareth mi chungchang sawi tur i neih, in tihlum daih tawh a ni lawm ni? a ti a. Ka pi, a ti hman chauh va, Justity chuan, Juda mi i nih phawt chuan a mawhphurtu zingah chuan zu tel ve tho che a, a lo ti leh thuai a. Ani chuan, Ka pi, Pathian hmingin rawn biak che ka tum a ni. Chuvangin heng hnam kawng bo Kawng bo ho zingah hian mi chhiar tel lo turin ka ngen a che. Theih ni se, Nazareth mi nunna kha ka nunna a thleng hial pawh ka huam asin. A zirtirna khan mi hneh em em mai a, zawlneite hrilh lawkna ka lo chhut ve neuh neuh thin danin a khawsak zia leh khenbeh hial a nih takna te pawh khan zawlneite thu hrilh lawk chu rawn ti famkim zelin ka hria a. Pathian thlan Messia dik tak chu Mit ngeia hmuhah ka inngai, a ti a. Zastiti chuan, Chu, amah chu Pathianah i ngai a ni maw? a ti leh a. Ani chuan, Pathian hi leiah a rawn inlar duh a nih ngai chuan, ani chu Pathian ni ngeiin ka ring, a ti a. Pilata nupui chuan, A nih leh a la nung em? tiin a zawt leh a. Josefa chuan, Nung suh e, an kheng bet tawh a ni lawm ni? tiin a chhang a. Chu, Pathian a thi thei a ni maw? Thlarau thi thei lo chu mihring mai maiin an ti duh dahin an that thei ang maw? Inngaihtuah chiang teh, a ti a. Chutia a dan chep avang chuan Josefa pawh chu a dang titih ta deuh mai a. Nimahsela, ka pi, a khawvel tisa chuan lei mite dan chu a zawh ve tul a ni. Amaherawh chu a ruala an khenbeh ve misual pahnihte chu an thih lawk lo vangin an ruh te an tihtliah sak a, nimahsela ani chu a ruh pakhat mah tihtliah a ni lo. Tunah hian a ruang chu kraws atanga lak thlak a ni tawh a, a nu Mari pawh lungchhe takin a bulah a tap a tap mai tiin a chhang a. Justity chu a dang sawp sawp mai a, Josefa chu a en a. A nih leh pu a, Galili zawlnei chu a thih tawh ber chuan enge a ni chungchang thuah chuan mi biak duhna i neih a han ti leh a. Thil ho angreng tak phei zawng a ni. Kalvari tlang hla vak lo, Gethsemane lam kawng chhuk thla lungpui hmunah khuan thlan ker thar lei sa ka nei a. Chu thlam tumah la zalh ngai lohnaah chuan Lalpa ruang chu zalh ka duh a ni. Misual dangte zinga han phum ve ngawt chu pamhmai luaiin ka hria a. Chutiang hmun fianrial deuh leh duh anga ka chei thin theihna tura phum chu ka duh a. Tin, kei pawh hi hei upa lam ka ni ve tawh a. Engtik ni ah nge Pathian chuan a hnena kal turin mi koh dawn ka hre lo va. Chumi hunah pawh ka Lalpa ruang phumna hnuai ngeia phuma ka awm chuan ka ngaih a tha bik dawn a, ram awptu Pilata chu rawn dil ka tum a ni, a ti a. Zastiti chuan, Ka thian, pui ngaihna che ka va hrehawm lo em? Ka pasal lah chu a inngaihtuah buai a talangin han biak ngam tur chi pawhin a khawsa si lo va. Eng pawh ni se, rei lo te, mi nghak lawk la, kawm theih a nih dawn leh dawn loh kan zawt teh reng ang e, a ti a. Inchhung lamah chuan a lut ta a, rei lo te ah chuan a lo chhuak leh a, Pilata chu a biak thei ang. Nimahsela, awm nuam lo viau ang te pawhin a lang mai thei a. I pawisa duh lem dawn lo nia. Amaherawh chu a nat dan saw rilru lamna a nih avangin a thin te pawh a lo ur viau mai thei a. Chuvangin a rilru tihah zual tur lam chi chuan tawng loh hram tum ang che, a ti a. Josefa chuan. Ni e, ka pi, chutiang lam kawng hawi chuan ka be hauh lo vang, a ti a. Tichuan inchhung lamah chuan an inzui lut ta a. A pindanah chuan Pilata chu a lo thu mu duai a, a hmel dang tak mai leh a mitmeng aa deuh ruai vang chuan Josefa chuan mak a ti hle a. Justity chu a pasal bulah chuan a va ṭhingṭhi a, Pontius, hei Josefa chu a nia, a thusawi duh chu i lo ngaihthlak sak peih dawn emaw chu? tiin a han zawt a. Pilata chuan, Lo kal hnai teh, Hlimthla ang deuh ruai chauhin a nia ka hmuh che ni, he pindan hi hlimthla hlirin khat tlatin ka hria. Arimathai khua Josefa an tih kha maw i nih? a ti a. Ani chuan, Ni e, Lalpa, a ti a. Pilata chuan, Juda mi i ni si a, eng atan nge mi rawn hmuh i duh teh tlat? Mit lehlam kiai suk chung chuan, Israel ho thisena tui halna chu vawiinah ka tih reh sak vek tawh alawm, a ti a. Josefa chuan, Ka pu, khatianga i duh loh zawng taka tih luih tirtute zingah kha chuan ka tel ve hauh lo asin. Mi retheite i khawngaih thin tih ka hriat avangin Krista ruang rawn dil tur chein ka lo kal a ni, a ti a. Pilata chu a nupui ban vuan chung chuan a lo thu kang a, Krista ruang maw? Jasiti, Krista ruang a duh a nih chu i hria em? a han ti a. Jasiti chuan Josefa chu sawi zawm zel turin a han mit mai a. Chu veleh Josefa chuan, Ka pu, zan a rei tawh a, rawn tihbuai che pawh hi ka hre em em a. Nimahsela, Judai ram awptu i nih avangin nang lo chu thunei tur dang reng an awm si lo va, inthiam lo tak chungin ka lo kal mai a ni. Mi huaisen thi ta a ruang chu keima thlan lei thar tumah la zalhna ngai lovah chuan phuma mittui nena tawngtai a thlah ka duh a ni, a ti a. Pilata chuan, A thi ta i ti e lo, a thi tawh maw? I hre chiang meuh maw? tiin a hawi phawk ta hle mai a, a thutna ata chu a lo tho thut a. A thi maw? Nazareth mi chu mihring chakna mai chuan tihhlum theih tur a ni hleinem. A nung a, kumkhuain a nung reng dawn zawk asin. Mi a, khaw hmu lo ho, ani chu inkheng bet ta maw? Pathian chu kan zingah a lo kal a, mihring angin a rawn inlar a, kei Pilata ngei pawh hian ka hmu ve si a. Ti chungin a lo tho va, a ban chu a phar chho va, Justity, Justity, tiin a han au va. Ani chu a lo tho var a, a pasal chu a han kuah a. Pilata chuan, Ngawi rawh, bengchheng suh, thil chu tih zawhin a awm tawh, i tap duh teh suh ang. Juda ho chu an chhe dawngin an awm tawh kha, thil rap thlak tak kha min tih luih tir avangin, Ese homo, en teh u mihringa hi, tiin ka au kha. Ka hmu ang che a hmu turin anni chu ka sawm a, an hmu ta ngei a, Khenbeh pawh an khengbet ta hial a nih kha. Kei chu ka fihlim, demna tur kan awm lo. Khengbet mah se, a ni chu a thi si lo va. He thihna mak zia hi chhui chhuah thiam chi a ni lo. Duhlai, keini zawng demna tur kan awm lo. Juda ho vang a ni zawk. Kaisar leh Pathian lakah pawh thiam lohna reng kan nei lo. He mi fel thisenah hian ka thiang e, ka tih kha, kei chuan tanfungah ka hmang reng dawn si a, chuvangin kan tan mittui sen a tul tawh lo, a ti a. Josefa lam chu a hawi a, Thiana, enge mi i hmuh duhna kha? a han ti leh a. Lalpa, i theihnghilh leh hman ta a ni maw? Nazareth mi ruang kha phum turin rawn dil che a tum a ni. I tha mang si lo va, phalna chu pe la, Ṭin tir ta thuai che, i tan chawlh hahdam a ṭul hle si a, a nupui chuan a lo ti thuai a. Ṭawng harsa ti tak chung hian Pilata chuan, Krista ruang chu i phum anga maw? I thlan chu a lian tawk meuh maw? Nunna eng neitu ruang chu a phum theih ngat ang maw? a ti a. Josefa chu beidawng leh hlauin a tawlh kir dawr a. Chutih lai chuan a nupui khan a rawn kuah a, Ngawi teh u, Ka rilru a chavai thut a tin a nia, Nazareth mi ruang chu i phum anga maw? A nih leh i duh ang chuan ti ta che, a ti ta a. Josefa chuan hlawhtling inti takin kunin chibai a han buk a. Chutih lai tak chuan pawn lamah chuan mi thawm ri hlut hi an han hria a. Justice-in Enge ni ta? tia en tuma a chhuah dawn lai tak chuan kawngkhar chu a rawn inhawng a, Puithiam Lal Kaiafa a lo lut hlawl mai a. Pilat nang hi a nih hi, kan hmelma te lo pui ru thin tu chu tunah pawh Nazareth mi chu a tho leh ta e ti a tlangbum theih dan tur ngaihtuahin rem i ruat leh diam tawh tih kan hria e a rawn ti ta bawrh bawrh mai a. Pilata chu muang changin a lo tho va, a nupui pawh chu a kiangah chuan a ding a. A rilru buaina zawng zawng pawh kha bo ta duak ni hian a hmelah chuan a lang a. Hmelma te pui rutu leh mahni sawrkar phiar rutu ah min puh maw? Juda puithiam lal ber ni mah la, hetiang taka Kei ram awptu mi rawn chhal mai hi Kaisara hmaah thubuai sawiin i la ding ngei ang tih i hre lo vem ni? a ti ta a. Kaifa thinur lutuk chu a khur zawih zawih mai a, Nang pawh Kaisara hmaah chuan i ding ve tho dawn. He Galili mi dawihzep pa hian ni thum hnuah ka tho leh ang a tih kha i hre lawm ni? A dawt tlip nan khan a zirtirte chuan a ruang ruk bo dan an ngaihtuah a. He Josefa, Arimathai khua a mi hi a zirtirte A zirtirte zinga mi ni chiah lo mah se, amah ngaisangtu leh a ruka zuitu a ni a. A duh anga Nazareth mi ruang chu a phum chuan a zan hnihnaah a ru bo ang a, tichuan a tuk thum tukah a tho leh ta e tiin dawt theh dar an tum a ni. Hetianga a thil tum ruk dan hi a tira dan tlat a nih loh chuan tun hma ai khan mipui chu an chi ai lehzual dawn a ni. Chuvangin Pilat Nang pawh a kang kai ngei ang che, a ti a. Josefa chuan, Kaiafa, khawiah pawh zual ko rawh, ka pawi ti chuang lo. Nazareth mi hnuk chah lai taka biak in puan zar thler khan a ti dawih zep zo che a, hlauhna leh rinhlelhna in i khat tawh a nih hi. Pilata hnen atanga ka dil ruang chu tumahin an ru bo lovang tih ka tiam a che. Misual leh nunrawng ber pawhin mitthi te chawlh hahdam hi chu an phal thin asin. Mi ruang thlahna kan zalh mai mai chu maw? I lo ui. I zak chai na nge? He ruang ka buaipui tur hi sual nei lo itsikna vang maia tihhlum a ni asin, a han ti a. Puithiam lal thinrim chu a inpet ruh a, a kut chu a thawh lo chauh hi a ni tawh a. Pilat chu i hria maw? Hetiang mi hotute zahna chang hre lo hi engtin nge i ngaih theih zawk? a ti a. Jasiti chuan, Hotute zah lohna a ni hleinem. In tihhlum tak Nazareth mi khan sualna reng a nei lo va sin, a lo ti thuai a. Kaifa chuan thip zet hian a va melh a, Hmeichhia mai mai chhan thamah ka ruat lo ve, a ti a. Pilata lam chu a hawi a. Pilat, Kaisara hnuaia Judai ram awptu Ka thusawi hi lo ngaithla teh, i mitmei leh tawngkam nem avang khan Rom sipai hote pawh an nu thai zo tawh. A thi tawh e tih vangin Nazareth mi ruh pawh kha an tih tliah sak duh lo va. An hotupa lah chuan ama thuin a ruang chu hmeichhe ho hnenah a lo pe mai pek a. An tum dan chuan mipa ngai anga vuiin mipui tih phawk lek nana ṭah chiam an tum ni ngei tur a ni. An zingah chuan hmeichhe sual tawp thang Magdalini pawh kha a tel a. Tin, he Josefa pawh hi a phusa pawl tak a ni. Tunah pawh a ruang chu ama thlanah phum a rawn dil che a ni lawm ni? I phalsak ngat chuan an thil zep ruknaah chuan i lo inhnamhnawih thuk hle a ni ka ti lo thei lo, a ti a. Pilata chuan, Sipai hotu ber maw? a ti a. E, Petranius-a, a ti a. Pilata chuan, Justy, Petranius-a chu han koh tir teh, a ti a. Petranius-a chu ngawi rengin a lo lut a, chibai a rawn buk a. Pilata chuan, Nazareth mi chu a thi tawh em ni? tiin an zawt a. Aw, ka pu, darkar hnih ai mahin a rei tawh ang, a ti a. Dawt i sawi lo maw? a ti leh a. Ani chuan, Sawi lo, a hnuk chat lai pawh kan hmu reng alawm, kan zinga pakhat pawhin a nakah feiin a han vit nghe nghe asin, a ti a. Pilata chuan, Engati nge midang aia indim bik? tiin a zawt leh a. Petronius-a chuan, Ka pu, vawiinah khan leiah leh chung lamah khian chhinchhiahna mak danglam tak chhinchhiahna mak danglam tam tak kan hmuh avangin he mi hi sual nei lo leh mi satliah mai a ni lovin mi huaisen tak ni ngeiin kan ring theuh a ni, a ti a. Pilata chuan Kaifa lam chu a hawi a, A chhan chu i hria maw? Petranius-a chu Rom mi a ni a, mi huaisen chu a zah tur a ni reng a ni, tih pahin Petranius-a lam chu a hawi a. Petranius, i ti tha e, Rom sipaite chu an nun rawn tluk bawkin an zaidam tur a ni si a, i thil tihah chuan ka thiam lo hauh lo va che. Nang pawh Kaifa, thisena i tui halna ti reh tura a nunna i laksak tawh hnuah pawh duh tawk lovin thlan piah lamah a ruang chu la nghaisak zui i duh cheu a ni maw? Nimahsela i tlai lu hret a ni. Josefa hnenah hian a duh anga phum turin ka lo phalsak tawh. Chu chu i la ringhlel cheu a nih chuan thlan chu nangmah ngeiin kharin char tlat la. Vengtu tur sipai i duh a nih pawhin i duh zat zat ka pe ang che. Petranius-a hi a zaidam lutuk ti a i sit deuh pawhin hotu dang ruai ang che. Chu bak chu tih ngaihna ka hriat sak lova che, a ti a. Lawm vak lo tih hriat fahran hian, A tawk e, a ti sap a. Ringhlel mitmei hian Josefa chu a han melh nghal a. Ani chuan, Puithiam, ram awptu sawi ang khan thlan chu nangmah ngeiin rawn enfiah vek la, nangmah ngeiin i office chhinchhiahna chuan rawn nem rawn nem hnan ang che. Tin, chhun zan zawma vengtu tur pawh dah ang che. Engti kawng mahin kei chuan ka hnial lovang che, a ti a. Hreh tak chungin Kaifa chuan a lu a han bu a, chhuah a tum ta a. Petranesa pawh chuan chhuahsan tumin chibai a buk ve a. Chutih lai chuan Pilata chuan, Tlangval, Iskariota zawng tura ka tih che kha i zawng ta reng em? tiin a lo zawt a. Petranesa chuan, Zawng e ka pu, nimahsela a thi tawh tih thu a thang tlat mai, a ti a. Kaifa chu a phu zawk mai a, A thi maw? a lo ti var a. Na nei ni awm tak hian a vial ta ngawlh ngawlh a. Josefa chuan Kaifa chu a han dawm a, Engtizia nge ni? tiin a han zawt a. Ani chuan, Engtizia dang lo ve, engmah a ni lo ve. Juda chu a thi maw? Dawt a ni lek lo maw? Engtin nge a thih? a ti a. Petranius-a chuan, An sawi hmang chuan amah a intihlum a ni awm viau mai, a ti a. Kaifa chuan, A nih tak chu, a nih leh Joseph, ti rawh, i thlan thar chu i va en ang hmiang. Hetiang kan buaina neuh neuh hi i va vui liam vek teh ang. Mangtha Lalpa, i thupek ang chuan Pathian sawi chhetu thlan chu ngun takin ka ventir ange. Chuti meuha ka tih zawngin ni thum hnuah ka tho leh ang a tih kha chu a dik lo chiang char char hle ang. Ni sangkhat leh ni thum hnuah pawh a tho lo ta ve ang. Khawpui rite chuan lei hi nghawr kehin tlang te pawh hi chim rem rum mah se Nazareth mi chu a tho chuang lovang a ti a. Josefa hruai chuan a chhuak ta a, Petranius-a pawh chuan a zui ve ta a. Pilata te nupa chu an pahnih chauh chuan an awm ta a. Pilata chu a thutna pangaiah chuan a han thu hnawk a, awmze nei mang lo chuan a tawng ta mial mial a. A nupui chuan, Lalpa, tiin a han ko va. Ani chuan, Justity, I awm ka ti nuam lo elo? Chuti, nangmah vang hian hlim hram hram ka tum tawh ang e. Nimahsela ka thinlung chhungril takah hian lungngaihna chhum a zing tlat mai a, chu chu i mi hmangaihna pawh hian a ti kiang zo ta lo a ni. Nang pawh i tap a ni tiraw? I mittui parawl teuh kha ka lo hmu asin. Engin nge ti mang ang che? Hmeichhe tam tak chuan hmangaihtu an neih loh hian an lungngai thin. Nimahsela nang chuan nangmah hmangaih em em tu Kei hi min la nei a, chuvangin lungngai ma ta che, enge ni i mumang chu a han ti a. Zastiti chuan, Ka sawi ngam lo, ka hrilh duh lo che, nang ang rilru buai sa tan chuan hriat chi pawh a ni lo ve, a ti mai a. Amah vek chuan, Pontius Petranius-a'n Iskariota thu a sawi kha i lo hria em? tiin a zawt a. Pilate chuan, Hria e, pute phatsantu, mantira puithiamte kuta petu chu engah nge i tih a? a ti a. Ani chuan, Engah ti lo ve, ani chu hriat pawh ka hre hleinem, nimahsela a farnu Judith-i hian a sawi ve fo va, a ti a. Engtizia a Judith-i nen hian inkawm ngeih viau nge maw in nih teh tlat le? a ti a. Ani chuan. Kan inkawm ngeih hranpa pawh ni lo, naupang te an nih lai hian a nun a boral san a, chuvang chuan ka lo kaihruai thin a. Nimahsela zilhtu nei tha ve ta lova chuan kei a zilhna ngawt chu a lo tangkaipui zo aw zawng ta lo mai a, tun ang hian a khawsa ta mai mai a nih hi. A hmelthat tehlul nen zan in atang chuan a inhre chhuak rauh rauh tawh ang chu, a ti a. Pilata chuan a chhang hauh lo va, chutia an ngawih dun reng lai chuan an in bulah chuan nula leh tlangval thenkhat kut chhim hawng lam hlim taka zai ni awm tak hi an han hria a. An lo kal hnaih deuh hnu chuan an zinga pakhat chuan, Ephra, kar kal ta a, Nazareth mi hmuak tura mipui pungkhawm hlasak kha i la hria em? A mawi viau kha mawle, a tawpah pawh Hosana tih pawh awm kha a han ti a. Pakhat chuan a han chham chhuak a, an vai chuan, Hosana, Hosana, chungnung berah khian Hosana, Lalpa hminga lo kal chu a eng a thawl e, chungnung berah khian Hosana tiin an han zai ṭham ṭham a. Hlim zet chuan an nui hawm hawm hlawm a. An zinga pakhat chuan, Khai, i fimkhur teh ang u, chuti lo chuan puithiam hovin an hria ang a, min kheng bet ve reu reu ange, a ti a, an kal liam ta a. Zasiti chuan, Ka mumanga an hlasak kha a ang ngei mai ka ti, ka mumang hriat i duh chiah maw? a han ti a. Pilata chuan, Chu chu alawm ka hriat chak, rorelna hmuna ka awm laia i thu rawn thawn atang khan i danglam ta hle niin ka ring a, ka rilru a pangkhing hlen ta hlauh nghe nghe asin, a ti a. Ani chuan, Ka danglam ngawt asin, i e, khua a var tawh a, nang pawhin rorelna in lam min lo pansan tawh a, ka khum atangin ka han tho va, chhiahhlawh pawh ko lovin ka darthlalang bulah ka thu a, muangchangin ka sam ka zial a, chutih lai chuan mit deuh sulh hian ka inhria a, ka bing deuh chuk chuk a, ka darthlalang en lai pawh chu thim zo ta vek hian ka hria a, ka han en nak chuan ṭo haw tur dur khuih ang hian chhum dum hi a let but but a, chumi zawhah chuan tui luang ri hum hum ang hi ka han hre leh a, chumi zawhah chuan engtin nge ka awm zel tak pawh ka inhre meuh lo. Tichuan tho ta hian ka inhria a, khawi lai ram emaw hmun reh tak maiah hian khawhar zet hian ka lo vak rak rak a, kham ko a lungpui pakhat chungah hian ka lo ding a, ka hnuai lam chu ka lo zu thlir a, ngaiteh mitthi tam em em mai makta duaih hlir a, makta duaih tam tak tur hi ka lo hmu a, chung mitthi tlukalh nulh chungah chuan thimna hian thla a lo zar duai hian ka hmu a. Mak ti taka ka thlir reng lai chuan aw mawi tak mai hian Hosana tih hla hi a rawn sa a, chu veleh thimna thla zar chu a lo inzual bo ta daih a. Kraws eng tak mai hi a lo lang a, a hnungah chuan ni eng ropuina inthuam hian Nazareth mi kha a lo kal ve leh a. Ani chuan, Mitthi te u, tho rawh u, thihna chu hnehin a awm ta, tho ula nunna ah chuan lut rawh u, tiin a au a. Chu veleh mitthi chhiar sen loh te chu an lo tho ta a, vantirh koh anga inthuamin, Aw Krista, Pathian thuthlung vawngtu, ropuina chu i hnenah awm rawh se, kan sualte ngaidamtu, chatuan nunna min petu, ropuina chu i hnenah awm rawh se, Khawvel chhandamtu kan fak a che, tun atanga kumkhuain, tiin an au chhuak ta a. Ka thil hmuh chu mak ka tiin ka lo hlau em em mai a, ka mit chu ka han len sawn a, chu veleh an bo ta duak mai a, a ti a. A pasal chu a hnaih sauh sauh a, a ban chu a kuah sak a, ngun takin a hmel chu a en reng a. Kei Pathian awm pawh ring hlei lo, thihna hi mihringte tawpna a ruat tlat thinin chutiang thil ka han hmu tlat mai chu mak i ti viau lo maw? Thih hnu a thawh leh te chu ka thil duhsam pawh a ni ngai si lo va, a ti a. Pilata chuan, Kei pawh le, kan dam laia kan thil tih hi hriat reng tlak a awm meuh lo va, thil kan tihsual phei chuan thihsan ngawt loh chu a chhilh hlenna tur. Thihsan ngawt loh chu a chhilh lehna tur dang a awm lo. Chuvangin thawh leh te chu ka duh tawp lo mai. Thil dang mi hrilh tur i la nei em? a ti leh a. Neih chu nei e, mahse a rapthlak em a ni, a ti a. Pilata chuan, Rapthlak mahse han sawi teh, a ti a. Jasiti chuan, Tuifinriat zau em em mai hi ka lo hmu a, thisen hlirin a khat a. Chu chuan lei hi a lo khuh vek a, Tui phone ah chuan temple pakhat hi lawng ang mai hian a lo kal delh delh a, a chhip ah chuan cross eng tak hi a awm bawk a, lal leh ram awptu te leh upa ho zawng zawng te hi Nazareth mi biakna ah chuan an lo kal khawm a, chutih lai chuan van khi a rawn inhawng a, mi hmeltha tak tak mai hi an lo dak a, thisen tuipui phone hnuai lam atang chuan mihring thlarau hian Aw Lalpa, Engtia rei nge min hlamchhiah dawn? Lalpa min chhan dam rawh, kan boral zo dawn e, tiin an lo au a. Ka en reng lai chuan khawpui a lo ri a, van atang hian ngun hnam hi a lo tla thla a. Tuipui chunga temple kha a rawn sat phel ta phawk mai a, a chhunga maicham ni awm tak chu thisen kai hnuang hian a lo lang a. A hma chiahah chuan ramhuai hi puithiam leng Puithiam lem atangin a kut a rangka chak kut tling lo taka khawn khawm keng teuh chung hian a lo ding reng a. Ka en reng lai chuan temple phel te chu an pil ta a, cross chauh kha tui chungah chuan a lang ta a. Tuipui sen chungah chuan cross chu a leng zel a, tui finriat kil khat atang chuan hmeichhe pakhat hi lawngin a rawn inkar a, a lo hnai zel a, van lam hawi chuan a ban a phar a. Isu, Pathian palai, i hmangaihna avang hian chatuan ropuina kan rawn dil ve a che, tiin a au a. Chu veleh Tuipui chu mei alh ah a lo chang a, a lawng pawh chu chhumah a chang a, tin ani pawh chu vantirhkohah a chang ta a. A kraws vawn lai atang chuan eng mak tak hi van lamah a lo zam chho ruih a. Kan en nak chuan Nazareth mi bulah khan mi tam tak thla nei hi an lo awm teuh mai a. Ani chuan, Lei leh van a ral ang, ka thu erawh chu a ral lovang, a lo ti a. Jasiti chu a han ngawi deuh vang vang a, nakinah chuan Pontius, tuna Nazareth mi ngei hi niin ka hria, ka mumanga ka hmuh kha. Ka lehkha ah khan a ruh langin ka rawn ziak ngam lo va, midangin an lo hmu palh ang tih leh Judai ram rorelna a hmeichhia lo inrawlh ve chu thil tihawm ni a ka hriat lo vangin ka rawn sawi kim chang duh lo va ni, a ti a. Pilata chuan, Dik chiah chuan kei pawhin ka khawngaih ngawt asin. Mumang ni lova a taka ka hmuh dan ai erawh chuan i mang lama i lo hmuh dan chu a chiang zawk a nih chu, a ti a. Ani chuan, Ka la sawi kim lo fo, tuna ka sawi bak chu i chanvo leh i chungchang thu a ni nghe nghe, a han ti a. Ka chanvo tur maw? Eng pawh hi tawk dawn ila, hreh ka nei hleinem, Pilata chuan a ti a. Justity chuan, I hlauh leh lek pheiin Rom mi i ni nang, nimahsela Iskariota anga thih thleng a, a ti hman chauh a. Pilata chuan, Iskariota anga mi phatsan hmang ka ni lo, a lo ti thuai a. Justity chuan, Pontius, Pathiante chuan dawihzep an ti ngawt ang che. Nazareth mi chu mi dik tak, sualna nei lo leh Pathian nia i hmuh si chuan engah nge puithiamte leh mipui hmaah khan chu thudik chu i puan chhuah loh? a ti ta a. Puang mah ila an ring tawp nang, mi a leh rorel tu tlak loah asin min chhal zawk dawn, a ti a. Justity chuan, A pawi chai em ni? Puithiam leh mipui ngaihdan ringawt ai chuan thutak puan chhuah chu a tha zawk lo vem ni? Thudik chu i puan chhuah a ti hman chauh a. Pilata chuan, Mi a ah min ngai ang ka tih kha mawle aw. Sawi teh reng mah ila, zel hmuh ang lekah asin min ngai ang ni, a ti a. Amah vek chuan, Chu mai pawh chu a ni lovang, rorelna ata chu min hnuk chhuak ang a, ramhuai zawlah min puh ang a, Kaisara pawhin ka nihna hi min chhuhsak nghal ang, a ti leh a. Justity chuan, I chhia leh tha hriatna in dik tawk nia i hriat anga i zawh avanga i nihna i chan dawn a nih pawhin kei chu i chan zawk mai turah ka la ngai cheu, a ti a. Pilata chuan a chhang lo va, inchhung dungah chuan a vei tawi mai mai a. Justity chu tukverhah chuan a va dak a, thla chuan a eng nuam em em mai a. A pasal chu a han ko va, Pontius, en teh, thla eng hian ka mumanga thla eng kha a ang emai. Hetiang thla engah hian khawi lai emaw hmun khawhar tak maiah hian ka lo vak rak rak a. Ka hma lama lungpui khawk rawk insir khup karah chuan ka lo hmu che a, i hmel pangai pu lo hian hmui thla ang maiin i lo lang a, i dangin i lo tar hle mai a, mitthi khaw lam pan tur hian i lo kal mek a, ka lo au vak che a, nimahsela mi lo chhang reng reng lo va, chelh che ka lo tum a, mahse chelh rual lova chak hian i tlan ta vak a. Nazareth Isu, Pathian Fapa, min khawngaih rawh, tih hian i lo au vak vak a. Mitthi khaw lam pan chuan kawng thim tak chu i zawh zel a, i lo kal liam ta a. Kei chuan theih tawpin ka lo au vak vak che a, chutih lai chuan ka thang harh ta a, a ti a. Pilata chuan, I than harh ve leh chuan lehkha kha i han thawn ta a nia maw? a ti a. Justity chuan a lu a bu zauh a, mahse a hnu lawk khan mipuiin he mi hi chu ni suh se, Baraba kha ni zawk rawh se an tih kha ka hria a, tunge ni Baraba chu? tiin an zawt a. Ruk hmang leh tual thattu a ni. Nimahsela, a lar hrep aniang chu. Tun hma chuan Persian mi hausa, rangka chaka sumdawng thin, Sadina hnenah a thawk thin a ni awm e. A pu tuikep lung chu a ruk sak a. Chumi hnu chuan Farisai pakhat, Gabrias-a a that leh a, tin sawrkar laka hel tura mipui fuih pawrhtu ah tang bawk a. Lung inah pawh thlasawm leh thlariat zet a tang tawh a. An kut lai hian mipui hian duhthlan theihna nei hlauh lo se chuan Baraba kha khen beh zawk tur a ni a. Nimahsela mipuiin thlang zawk miau hek, kei chuan thiam lohna reng ka nei lo, a ti a. An huan pal hrula kawngah chuan mi pahnih pathum emaw hian eng emaw zawn nei ni awm tak hian an rawn bawr phei laih laih a. Pilata chuan tukverh atang chuan a va hmu a. Saw, tute nge ni? Justy, enteh, Iskariota in lam kawng an zawh ta. Thil rit tak zawn an nei a ni phawt mai, a ti a. Justity chuan a han en ve a. Ekhai, lo kal rawh, lo kal thuai rawh, en reng chi a nih loh saw, mitthi an zawn a ni ang, a ti a. Pilata chuan, Mitthi a? Chuti, Juda kha a va ni mai awm ve, a ti a. Justity chuan, A ni tak ang, hawh lo kal rawh, I en reng teh suh ang, a hlauh pawh ka hlau va nia, ti rawh i mu tawh zawk ang, kan hun tawng leh kan rilru hah te pawh hi kan theihnghilh thei mial mahna, a ti a. Aw le tikhan episode ngahna atan chuan lo duh tawk leh ta rih ila, min ngaihthlak sak avangin ka lawm a, episode rukna min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.